Naupang Huaisin Palmer naupang danglam tak chu ani e sang ti a chak chuak wal naupang kumsom pakhat leka upa in thina ata apa le afarnu chan chuak hi thil thei ani do nem ni Christopher Palmer thidang ron har chuak le chuan thilrit takin ama lo dil betreng chu a shema sabera amita han minga athil mo chuana ti thlabar nge mai thir se soi bem bum te plastic ke them te le an chuana thlona Piper Archer an ti mai khal tu thutna pindan cockpit cherem rum te le akora thisin tharlam kai lai loi te chu khoya nge apa kha Stephanie po chu khonge mo a tak chu le mimal thlona te chi Piper Archer an ti mai chu vansa nga lak lo lain a khola thi thuta atnwai tlang ram farngo ina khu lampan chuan abir thata von maya leya thlen ma ang kara lew lu nuwa phai twal nimbo munzol la ya somnul khophiana in so ta a chutia in so nu chuan a ding lama thlona chu asir tluka athlaki ru tliak nen thlona kong ka nei chhun chu aping tapya mai le ngala mi panau pang kumsom pakhat chawa upa Christopher Palmer chu a har chuak ma sabira atanga ombor in se blop khopa athok dana hun enge ma chen chu ni khwa a shat lo lain a tho lo cham manani nge yang a han har chua Chris a shat chua ma sak ber chu thilrit sak tak enge mo hian lo del betreng ti hi ani a mu hil thang har thut an soi anga a han ming chuak ta chuan thil zia chu aman thuaya ama dil tu bung rorit fe mai chu apa kin Palmer taksa lo ni a apa chuan hliam atwar fe maya nge athi to jok thona kwang chunga apa ruang chuan a del bit me kem ni ang apa hliam atanga thisen lo chuak chuan ama chu alo bwal zor nep to le ngala chutiang reng a thisen chuak na sa chu Chris chuan na lo la mungai lawa apa chu thi mai tura a han ngai to azok rual chuan Chris chu kho harna na men lo hian azem ngala mal tangoi ngoi ni hiana in she thei ngala kum sang ni Easter Sunday ni in California mar chakram ri panin van bawrua ka hleu tana Chris pa ken Palmer chuan an chung ko thlona Piper Archer chu akhala a thutna sira ko pilot thutna a afapa Christopher Palmer chu a thuboka thlona chuan nuam ti em mai Chris chuan apa chizia engim mai chungun thlok tak hian lo thlek thina a thutna hnung si ta thu in a u Stephanie kumsom pathum mi po le khathon tur ziakin alo man hlel ve mek boka zandar riat la rik ma deu chum tura in tin to a hun trep to ti a chhum pik tak mai hian an kho mu aron hlia tatlat maya kin Palmer chuan radio chu in thlona thlok chuak le chum tur thunun tu lam chu azipop thoya chutia an in biak lak lo lai chuan Chris chuan an thlona khol tui hak ri ashita a apa po chu thoma chuan han chi ai deuh ni hian lo shimana ma se ken Palmer chuan in thing har ngalin thlona tui bom pakhat jok chu thunun na me khepa tang chuan a han her hong ngal thoya an thlona tui bom pahni chu alo hul hiaw mai ti a she thiam ngala amang an thlak ta tak zet mai chuta ken Palmer chuan flight control lam chu thil zia azushila ati ngai na talo kan lo ta thlamek ani ta khi ati chuai tarai maya chuti lai mek bok chuan Chris po in swang to anamak angreng deuh mai lo neya ama chu thlona pon lama daya apa hawa an chuan na thlona chu van bawruak sanga thil khai ang hian lo in khaya chu ani chuan lo clear mana angai tuana ata chu in thing har le ngal vata farngo pui bo tlang ram khokrok kara chuan enge moti tia han tum thei mai na tur mun rem chang le rual rem deu a le lo amel ta zoka shil ngai lovin a u Stephanie po in Chris ti ang bok chuan amit alo len ngalani chutianga mun rem chu han mu mai tur hi lawa mun khatla ya ero chete ni tak alang viai theya chulai mun chu ken Palmer po in alo mu mai bik lo afa te pahne chu indom het ro le ti in han awa
chulai phai tual hnim hring ngil ngil omna lama chuan a thlawna chu a han kuai he a thlawk chhuak lam ai chuan an Piper Archer chhuk thlale lam chu a chak zawk ngang mai an mani in leilam chu an pan po ni in a lang lo leilam zawk chuan chak em mai hian an mani a ron pan zawk ni hian a hriata engkim mai chu akal zut mai ani ber lungmun mihring chena in le thingkung ti angreng te chu a ron phe zuta anin barlu tum na go kar phai zol thlen hma lok chuan far kung lian deuh mai pahnih hi an han man vaya kena chuan a thei top tak meu chwa in a kung taka sulawa a in kara in zelu pheida na ngai to mana a ngai to na a chuan chung far kung pahnih a thlawna thlaking ni a tau bal thei hlo chuan a soma sombar em lawa ngokar mun ruaka chuan vabing bilu thei a in be sei manani e ti man po ani to lo ri thei zong ri ani ngal mai mu le mala thil han shat na chi po ani lawa an thom chu thir deng zarwal in ron thom ai in ane big chuang kher lawang Piper Archer chu chulai far ngokara phai twal hnim tro na chir dup mona chuan du lo pai ang mai hian a let ngoi ta reng maya tun loka thom rap thlak chwa zau chau kha themi an soi ang mai ani zui le ngal mai ani a thlona chop chuan ami chuang te chuni khoshilovin an let ta phang maya a thatop tak meu chwa in Chris chuan ama del tu apa ruang chu nam sona tuma apa chu thi to a ria ka chana wangin a khwa a har thu kan soi to kha ma se chu ti lai tak mai chuan apa han thori sho hi a sheta phut maya chuta Chris lom dan chu soina siak lawang le thoro ti in pa chu an hnuai zo ka tang chung chuan han awa apa har chuak ta in tho tuma tran alak lai hun thol chu in Chris chu atal pi theita a aril ru fim to a chutia tal chwa thei rual chuan thlona hnung lama a u Stephanie kha wangai vin ngala mak deu maya ama Chris na hliam engma twar ve lo lai chuan a u Stephanie ero alo na savial thunga a u le apa te patni chu engting nge thlona ata a hnu chwa theyang ti chu amuta na ni tari thlona sir tluka khan kongkhar om chuna phui mia mai sia chuta thil ngai to chho anei chapchil ngala a windshield male an tran tlan chuan an sutlang thei nge yang ti Chris chuan arin ngitlata atukhum vun pui chat thok khopa hliam tuar ke na tan chuan mani maya windshield han ton hon chuti rwala ni lo Chris ale u Stephanie te patni chuan kin pal mara chu an pe zon sau sawa afa te patni dom na rin chan chuan kena po in a windshield chu atlo thlon thei da hlau mai bok ti chuan chulai ong zim te a chuan an wak chhuak lang ta ani pon an han chhuak ta chu chirdum hun hi alo ni a hliam tuar wangin Stephanie chu a in lek ko zo mang ta hau lo mai leichar na mun an thlen rualin Chris chuan a u Stephanie chu thrit tira han tuma chutianga han thu tei mai chi po lo ni to lo a sai sir zong hian a let zoi ngal nok maya chutia le pa chuan kan hnung jang ro atlia ka ni karing ti in aron rom chhuaka Chris chuan thlona atanga awalak lukham kham tirin a u chu amutrem tira alu hliam thi are hlei thei lawa kena chuan puan pot thler chapin dia shenin a reng zui ngal boka apa le u hliam tor dan han ngai to a lau el tiang ma se a mela tilang chuak me lo turin Chris chuan aril ro siam fel ngala apa le u dam kha chhuana tura malak chu akuta a umti po a chiang hle engtin nge ni ta ang ama baklin chuak tur chuan na u le apa chu a kalsan masak ngai phot an hliam tuar dana han ngai to a kalsan chu thi she takin a she a ma se kong dang om si lo leya anin so thlen maluk ngokara an leu pheilai khan mishing chen na in ni nge ya sha ta mu vai kha she chhuaka a han chut neu nuwa a thil mu vai na mun ni om thei ber a shat lam pan chuan a phek chhuak ta a zan thim tham hnuaya ngot hnuaya heilo liama ar khothim dai a vot em mai le ngala a kamis hak lai chu boruak nong vota a taksa a bet thlar reng maya a twara har hle ang
mual oi deuh mai pakhat hi har sati tak mai na lon chhuaka man mo ta che male ti in na male ama chwa in fui mol mola ka bo vai chuan chu ti hlau chu ti te in angai to a zan thim cha em mai hnuaya chu ta po ngoka ra le ngal bo fil de ra in ngai mya to shima mual chung zo la han chuang chhuak lol chuan a hnuai lam ruam zim te chu a chu chuk thira a omna atanga ki em chan vi vel leka chuan mishing chen na in ti shat fashion mai hi azuk fo ta ani athil mu na lampan chuan a biling a balangin atlan thlachiam maya a phur na zong not bo tur thil ni om fashion mai hi azupo ta hlol mai chu engdang ni lavin tuini ama lo dang tu chu tui pui teng sol siper khomwala in kholut tui ko ngata na an sial bel hi alo ni a ati dan tur ngai to in enge mo chen chu waw ka ma chuan han tei kwal phata beidong taka tei kwal lai chuan chulai tui kong lai li a thliar kar ni om tak hi awa fu ta a kong dang oma a hriat tak lo awangin azwang lut ngala tui han vo dan la chu vur tuya in che aya anep na tor bi ka lawange ti pal ol ani a apawa ti khawluya chu tiang tui vot mai chu in ne tir mia lo turin aril ru siam sau sawa malam ringot ngai to lui chungin a hleu zui ngat mai ani tuizang khavina lak lai ti po in ain thunun shama thliar kar ni om tak mol mai chu amel lui tlata ha thikula be nuwa atumram chu achuang kai ta hlol mai chulaya inding bathlara chuan alon kai thwaya a han kik ngala voitam akik nuwa po are ngain lare thap mai abeidon to nuwa a han en chian nak chuan chu in kong khar pui chu tala in alo in kal renga mai ani ti a she chhuak ta a engtin nge ni ta ang chulai in chun tu chaw lung pha kong pui hi a mu chhuak thuaya azo tak zela chuan motor kong pui zaw de mai hi a po ta hlol mai be seina sang tak nen motor lo tlana piang chu alo hoi thina atu ama la chuan ding ta ngei an ti do si lo kar pakhat alo tlana alo phara ding lavin atlan tlanga kar dang alo kal lia alo phar lia chu po angai te bokin abei seina nung chuan khawot po sha chantir to lova lam lian sira chuan ading dir tlek renga tu ma anding du ta si lo chu atlai luat ma hian engchen tak ding angi mo ati chhuak ta hiala leinong chuap maya mubem chung chuan Stephanie chuan apa kina chu han bia a ma se kina chu biak tlak ozong lo ni to lo a hliam tuar nen thlona tla khan a thing chaw tel bok nen chu zan khawot win lut tuk tak mai hnuaya chuan khosiki namana alo na a mek to hi alo ni a mule mal reng alo nei to lo nakin dewa chuan khonge Chris a hi aron ti chhuaka Stephanie chuan chanpui tu azong ta ni kha ti in alo chang thwaya anu luka khonge Chris a hi chuta tang chuan thudang engma soina man om lo le khian khonge Chris a akhosi ka sang zwala ni ang afa pa chu abau ta nge ni anga in chulai ngo khok rum khopa rol ring chuan Chris ti in a outrial ta ran mai ani a motor mo chun hau an ding du si lo tuna tak phei chuan motor thom ri wa engma sha zui tur om to lo vur khona chan mai pal hlom khopin a thuam nu hu chana chuan boruak chuan a met vur ting tan ani to le ngal chulai muna lo thi tlo reng mai po chu ol zate ni ta ina sia a apa le u te pani kha engtin nge an omang tuna tak te hian engi an din mun che ani ang motor vewak achang le ri don nge apa te omna lama akir le zok ton chutianga ril ru in cycle nak chung chuan tuikong omna chu apan pa zela ni po lo tla chan ta mek boka ama luka lo hleu kai zo chau kha alu chil le ta nge ni zanwa ngang kha nia ngokara chuan pa le u ti kha zong mule theyangem ama lo lon chwa to na tlang chip ni nge ya shat kha a han chuang kai le a han hoi kwal vel chuan thon ruang am engma reng a muzau ta lo mai tuna zet chuan ka bo chiang ta hle mai mo ti inangai to aniu newa chutia be dong taka omlai chuan asara ka apara thom chu ashita phut mai
man mo takin a thom sha na lampan chuan atlan thla a apa le u chuan an lo la thi san du bik lo ti a han sha chu alom ngei mai an pa fathum chuan an thei angin thlon chung lama an vak lut le a an zin ipa an puan thwa le thwam nu dang pai chu la chhuakin an thei angin an in tuam lum hloma vur zama lo tla tan ta chia boka khowo dan an mai ta si lo Chris chuan mei chem dan tur ngai to angain ashita a vo in lama a hlo cham chuan chumi tuk le lama atan thale ngat mai tur alom chutiang chuan Chris chuan thil a hisab velani jingdar thum le achan ve lo ri a ngokara chuan kol phekhon war eng ni ngei tur hi a eng kwal ta zau zau maya mishing nge yan ni an ma ni zong tu te le ngal mi bo zong pol chuan tlang niam te pakhat hi an lon chhuaka an hnuai lam hun rai dewa thona ruang am tlu soi bui po an zu ngala an du to ka an thlek kwal hnuwa chutiang khopa che chwalna chuan a chhunga mi ruang hu ngei an in be sei tlang vek nge ani an be sei ang nge in an hmuna meu mai ruang ero atel lo mai po a damdoi ina an in dalu hnuwa an han en chianga Chris pa ke na kha alo na fe maya alua a hliam tor chu hliam satlia ni lovin a hi in alo hi ka mun somli laya an thuya Stephanie nungzang ru kha mun thuma alo tliak reng boka Chris ve thung chu avane siamin a ming chuan a pilin a khem venin yan chawani ani hi chu damdoi ina da ngai lovin a chhuak le ngal maya an ma ni ron zong chhuak tu tika atanga an shat le dan chuan khami tuk jing khan nu pakhat tungi ani shat lo chuan chulai bial tu serif chu a cell phone mangin alo vashila mi panau pang pakhat berzet mai an hmu thu le motor phardin tuma kong sira azwan cham thu alo vashil hi alo ni a chu mi panau pang chu thlona chi swala dam kho chhuak ani thei mai angem ti thlengin chu nu chuan angai dan na zeptel bokani chan chhuak tu pola athleng ma sa te jingami John ket chama chuan apa le u chan chhuak turin a thei to pa chwa a beidon nuwa kongsira taliam zui mai lovin apa le u boy som turin a kir le ngam ngatani ti increase thil ti dan chu a nuwa soi chhuak le a Chris tan chuan thungai thlak nuam pol tak ani nge yang